in hi June ni som sang ni som ni pakhat ani a puel dia SDO le ke hi madika je gania tukin jing dar som le achan ve la khan tlong lui tui nut chan te en fi in kong lai leivungin na tlong lui kan tui pam thin te ati nut thin dan te amuna en fi in kan pani in kan kal chuaka motor than ve in kan kala chuan leivung tam na lai te thir dunin kan phei zela chuan helai mun hi kan kal top na mun helai a hian idu tok mayang hiang ti in helai tui hawkina leivung alak na mun te hi kan han en zowa chu tiang ani hnuah chuan pupa ku helai hi enge mun ming kha helai mun hi saphoka chua anti a mun ming hi zobok le don inkar lai takvel kan ti theyang chu helai hmunah hian idu tok ang hiang ti in ho turin kan hain buat seya ke zok tak hi chuanin ka motor hi transa in ka da a let le mai thei turin chuan kapu puel dia zokero hi chu transa loin ada a chuan hanin tran la in hunga ka lo tla na nge ka ti a chuan in tran turin ka motor kalpel zongin hei helai a hianin tira chuan a dinga helai camera ina la na lai taka hen a dinga chuan ke hi tuna salai ka motor da na son ka motor ka da thunga chuan ani chuan in tran turin he ta hian tlan phea he tilai a hian ka motor hnung lama hian in tran turin tlan phei ta a chuan ka motor hi chuan he lam zobok lam hoya lunglei lam hoya ka din to awangin ka motor min tlan pel tua hi chuan puel dia motor hi ka vathlir to chia lowa chuan amaro chu helai a in tran lai khan motor accelerator rideu vuk motor tlan pa ngai ang ni lo deuh han rideu vuk hi ka hria kan hoilet chu helai a tak hian helai hi kongpui sira tak hianin puel dia motor let thlatur hi ka va hmuta ani a chuan motor tang ka zuang chuaka ari thabur bur to maya awan duai thlakin rap thlak khop maya alum na lai po hi khambung tak mai ani a hetia kan han ti hianin a khambul thut hi kong ko atang hian a khambul thut hi kan hmu thei lo ani chuan a motor po hi hetai kong atang hi chuan alang phalowa chuan helaya hian ham hai takin vai pani an oma chuan helai hi enge ka tiang ti po thiam vak loin kan tlan thla a khai a oi ang hianin kan tol thabor bora mani chu kani wangin amaro chu vai pakhat vai pahnih te khan ron chuk thlave a chuan helai oi tlan ka thlen lai hianin puel dia ron auri ka heta a kalom khop maya aron auri chuak ka hriat khan chuan sa lo mang ang chu karon tlan thla ka ti a ku lai khu mau kan en lar slek anga ku lai mau tliak sen sun khu mi thlang dewa khu an khu mi thlang deuh leka khuanin a motor chu ala omani chuan puel dia nen chuan a motor chakloka kan zukin hu a motor chunga po lo om lowa motor atangin alo chuak nge avor chuak tiero khachu a hriat thei meu lowa tin atlak na hi van duai tan chuan thi na tham ni in ka hria amaro chu pathianin avengin a chan chuak ani a motor chung ka han ena hemi motor accident a bubble kan tinge puar hemi puar ang chi khalo puar veka motor thale changka nga chuan accident pala mihring te min hum him min veng thei tu turang chi kha chu chuan aveng him ni te point ka ring ve a chuan ama nen chuan kan hanin tong ta a taksa te pe mo tin kan han ena
pim liam an tiang tur kha om lem lawa amaro chu motor accident te chu an ton le riat nga jok ten an accident lim chuan tlemin an chaw ve deuh chai thin tiang deuh khan tlem chuan a hriat na te kha chu lo buai ve dewa amar chu re kar lawa mi pa ngai takin a ron om le a chuan ama akal chho kha hupur ang reng riawa chuan amaro chu helaya tlom ngai te tin vai panga paruk vel han ron thleng thla an ni te nen chuan ti khan kan hanin chom dol chho bor bora motor kong pui thleng the ni chuan puel de hi tuna apon la matang kan han hriat thei dana chuan chutianga serious lutuk ni lo tura kan ngaia a tha chuak vele mai tura bo kan ngai ni adar le akong ero ana ti khop thin mai han khoi chet zongin tikhan medical lama kan bi thiam ten en kolanga tha takin kan pu hi aron chuak le tura turin kan bei se ni kha staff ten enge tia kan hanin zo kol vak thina wangin ti hian ka han buat sai ni tuna hian helaya kal khom te po an tin dar to ti hian an nu kan nun khar ani